Here to te in zavai in se bai vek ule. Tun chum video a chuanin khovel mun shang shanga Lirnghing a thlen chho tak dan te tlangkang mun shang shanga a in tham chho thu te kan soin kan ngai thla le ho don ani. Video masa po kan lo soi to a nia khanin ser ang tak mai coronal holan ti kha oma tuna hian a chip charing ka soi to lawanga enge ni ti chu video masa thleng lor khom pangana khanin kanon soi to a heng coronal hola changa thachakna ron chhuak hianin khovel mun shang shanga Lirnghing te solar flare te aron thlen tir theiani ti te po kan lo soi to ni kha ti chuan ton huna hianin he coronal hol hi azau em maya he hian kan khovela mun shang shanga Lirnghing na satakin aron thlen ni in asiala chu chu geophysicist te poina an ngai dan le an zirna achanga an mu dan ani tin Lirnghing mai ba ka tlangkang muhil to te chu anon har le tani masa in Lirnghing lampang lo en le ta ila khovel mun shang shanga hianin fault lines engemo zata oma masabera chuanin San Andreas fault line hi ania e fault line hi California a omin khovela chuanin fault line larpol tak ania mel zariata seyani e San Andreas fault line a hianin tectonic plates pani anin tonga chu North American le Pacific plates te anin ton na hi ani scientists te geophysicists kan ti te chuanin he fault line lo tak mai ania lir a hning chuanin a shock an se em don ani ti in an lo zira inven dan te an lo ngai to a tin he fault line na lir hi lo hning ta sela Los Angeles le San Francisco mun bitlai mi pui chen tam na lai muna a hning na sa don ti an muwa hemi wang hianin sarkar po na sa takin na imbuat saya Lirnghing lo thleng thut ta sela engtin nge mi puite mun him lama anda theyang ti te na sa takin an ngai to a anin veng lo kani tin suti lain mi puite po Lirnghing lo thleng thut theila ka in hum him dan te mani anin sa seng thiam dan tur te in na sa takin an zirti ra amero chu mi pui an tam em wang hianin shelo tam tak an om don ti chu shat sa ania sumi awang chuanin shelo te po kha engtin nge chan him ve an ni theyang engtin nge mun him lama seng hoi thei an niang ti te nasatakin an lo zir loka an lawin ma khot suyani adot le chuanin Turkey a North Anatolian fault hi ania he fault line hianin mi pui bit na mun Istanbul atan tlangani mania news a te po kan munga video te po kan lo siam to a khata khanin heti lai muna hianin Lirnghing voiceom thuma changa voiceom li a manani Tina dot lea chuanin Cascadia subduction zone North America mi hi ni lea a subduction zone a chuanin one day fuka plate le American plate te a huamani he Cascadia subduction zone hi Lirnghing thlen na mun hlawm tak mai ani boka he hian megatrust earthquake anti Lirnghing na sa tak mai le tsunami lian tak a thlen theya chuan Pacific Northwest vaukama cheng te tan thil hlawm tak a thlen theiani adot le chuan Japan trench hi ani le a he fault line si northeastern coast of Japan a omania Japan trench subduction zone hi Pacific trench le North American trench anin vuak thwa na laya omani heti lai muna hianin Lirnghing na sa tak alo thleng to china kumsang ni som pakhata pukhanin Lirnghing na sa tak mai Tohoku earthquake anti le tsunami alo thlen na kha ani tina dot le chuanin East African Rift East Africa hi ni a he fault line dangte a in lar lauma sela a nginga a che tak chuanin Africa khumal pui hi mun nia a chen thei don ani tina dot le chuanin Himalayan Frontal Trust Himalaya mi hi ani le a Himalaya wam chung chau kha a khoi ani lawa he hian ram shang Nepal le India te po a khoi tel vek thei ani Indian plate le Eurasian plate in no khanin Himalaya tlang hi alo siama Himalayan Frontal Trust hi fault line lian tak mai le chena sa tak mai ania a han che tak chuanin Himalaya board chau khani lawin a bul hnai India de le Nepal ram khan sa takin a soi thei don ani tina dot le a chuanin New Madrid Seismic Zone USA mi hi ani a he hi Mississippi River bulami ani
tectonic plates lataka umma sela heti lai mun hi Lirnghing a thlen zin na mun pol takania kum sangkha zaria som pakhada changa sangkha zaria som pani inkara pheka chuan heti lai bora hian Lirnghing chinani tina dodli achwanin alpine fault New Zealand mi hi South Island a oma he fault line hi Pacific plate le Indo-Australian plate inkara omania New Zealand a South Island tan chuanin he fault line hi seismic activity a thlen chuanin a hlo om thei em ani adodli achwanin Tonga Trench Pacific tuipuya mi hi ania he fault line hi South Pacific tuipuya Tonga bula a oma heti lai mun hi subduction zone and the Pacific plate khanin Indo-Australian plate kha aron thwa ani tuipui thuk taka trench a fault line hi kalani wang hianin heti lai mun a hianin Lirnghing na satakte tsunami lian takte aron thlen thei ani tina to bera chuanin Denali fault Alaska USA mi hi ani le a North American plate le Pacific plate inkara a hwam chung hi a oma e fault line hianin Lirnghing na satak maya thlen thei ti chu kumsang ni pahnia Denali earthquake a jangkhan a sha thei ome hetia han ngai twa chuan khoveram shang mai hi fault line lian takin minkal tang veka lirte ron hingta sela continent shang te hi min ti som theya mun shang a pheldar theya tin chu baka le hnuaya te ampil dei theya tin khomwal thar te ron siam theyani hei hian ti chian em mai chu khovela hianin himna tur hi omlo pathiana lo hi chuani in khana tur kan nei lo ti hi atilang chiang em mai ani ti chuan heng fault line shang te chu Mizoram a chuang sei lawa enga tinge hei ka shan ve kherangai ti point lo om mai theya Mizoram chung chau hi khovela ni lawa khovel pum puya thil thleng te engi an ni ti te kan shat ve hi apoimo em mai ani khang fault lines shang kanron soina borvela khanin tunhai hian Lirnghing na satak a thlenga Madrid fault lines are ringot po khanin ni khat chungin voice ni chuang Lirnghing manani tin zirmi geophysicist na an soidan chuanin Lirnghing tak phei chuanin magnitude 9.0 a han thleng hial theiani an lo ti bok he Lirnghing awang hianin Lirnghing lian jok ron thleng thei ania heti lai mun hi Lirnghing an shekhat em maya anazongin Lirnghing lawa amai ro chu lira ron hinga lei aron chet khanin history a kan en chuanin lir aron hinga leite ron che leite kharon in honga chu chuan chhana na satak aron thlen thei thung si ani kum zan hi liam ta khanin helai fault line hi aron che a chu chuan chhana na satak mai aron thlena leite chu aron par popa khwar dok to ka mun chen khata chuan Mississippi luite chu alet zongin aluang hialani tun hunai hi chuanin American mi puitam tak chuan chu thil chu athlengani ti po an sheto kherlawang ama ero chu thil chu leinhnuaya che theireng turin a reng si ani scientist chuanin hedi lai hmuna hian mega earthquake engti khuna po aron thleng the ani ti in lo puanga kum sangkha zaria som pakhat le sangkha zaria som pani inkara Lirnghing na satak a thlen angkha thleng lo ma sela magnitude 6.0 lek po in hedi lai hmuni han soi sela chiatna amma ai na sa zokhan a thleng the ani anti a achan chu hedi lai hmuna hian amma ai mi pui ambit to a in atam to a chuwang chuan lei a lo rit to nen chu chuan chhena na satakin a thlen thei ani an lo ti ani he video siam lai mek po hianin darkar som ni pali liamta khanin khovel mun shanga Lirnghing chungzinga chuanin Baja California Sur Mexico a chuan magnitude 5.9 na in Lirnghing tin Kuril Island a magnitude 5.0 na in Lirnghing boka Shikotan Russia a magnitude 5.4 na in Lirnghing tin Okinawa Japan a 4.6 magnitude na in Lirnghing le boka Puerto Rico a 3.4 magnitude na in Lirnghing tin Fiji Island a voi ningot mai 4.6 le 4.4 na in Lirnghing Iran a 4.4 magnitude na in Lirnghing boka tin Northern California a 3.2 na in Lirnghing helo po hi mun shanga Lirnghing te na record an bokani tin Mizoram a po khanin ni lai ni jinglama khanin Lirnghing Manipur epicenter ani a 4.9 na ten mundanga chuan record ta tin mundanga chuanin 5.2 na ten an record ani kha
tin tun thlachung shim hianin Lirnghing na sa tak 6.2 te 7.4 ana ten Greece te 2025 Drake passage te chuan lir alo nginga video masa po kan lo soi to angin mitam tak an lo tlan chhuak hialani tin Lirnghing mai ba ka tlangkang mu hil to nu Vesuvius te po anon thaule chan ni in an soya tin khovel pum puya tlangkang thlen na mun hlau ombera an soi Pacific Ring of Fire po chu Lirnghing le tlangkang ron thok thei tur angin a om le chan ta an ti ani tin hetilai hmuna hianin hmun khata chau ni lawin Pacific Ocean che vel shanga hianin he tlangkang ron in ir chhuana tur hmun hi a om ani scientists te chuan in hetilai hmuna hianin tlangkang aron ir chhuwa theina tur hmun shang arwalin an hmu chhuak ani heng an thil hmu chhuwa te hian an mani po atimang anga an hlau thong ani he an thil hmu chhuwa hianin hetilai hmuna hianin thil lian le hlo om tak aron thlen theina tur atana warning min lo pek na ani theyangem he Pacific Ring of Fire hi sakor ke an man ang khadin akwal rui meya mel singhi sanga laya thui atuam chhuak ani hetilai hmuna hianin khovel pum puya za somsari panga tlangkang athlenga tin khovel pum puya Lirnghing za somkwa thlenna hmun ani bok hetilai rambia la hianin kum enge mozat liam ta khan chhian na satak alo thleng to china tuna hian in tham le mek chu ani hi kumliam ta maya khanin he Pacific Ring of Fire volcanic tlangkang omna hmun chu anon nung thar le ta Indonesia hmuna Mount Simmu anti achang chuanin meikhu na satak mai aron chhuak le a Japan rama sakura mija po chu aron puak le a Alaska hmuna kum enge mo chen tlangkang omchin na hmun lo mu hil to chu aron room thar le boka tin South America hmuna tlangkang omchin na hmun po chu anon thau le ta a heng tlangkang kum enge mo zat lo che to lo mu hil to te voinia anon har thar le hi mun ni khata mai ani lawa mun shanga mun enge mo zata mu chhuwa thar an ni a tin scientist chuanin mun shanga Lirnghing che na mun an mu boka le hi a hnuaya chengin kong shangin a chea a khurder der mai ani heng lei hnuaya changa lei ron khurder der le lei ron che hi tlangkang aron thlen ma a thil thleng phasa chhin ani a tin hmun chen khata chuanin lei hnuaya changin lei kha aron phuan bera aron pong deta chumi omzia chu lei hnuaya changin lei salu tuk tur kha aron ir chhuwa ka chu pon lama ron chhuwa tum an ni a satellite image changa alandan chuanin ramshang mai chu lei hnuaya changa engin emonia aron ton chhuak angaron pong chhuak hi an hmunwal maya hei hian na ti chiana chu volcanic eruption ring of fire mi chau hi ni lawin mun shang mi te nen hian an lo in thlun zom veka tlangkang pakhat ron siama ron ir chhuak hian abulami ron siama chu cheinangin an kalani ti hi an hmu chhuak ani chumi omzia chu ring pakhata volcano te an chet khanin abula ring dang hlom dang kha anvati al thar zela chu chuanin azawai mai khanin anin che al tona nasatakin tlangkang aron siam theiani tin tlangkang mai nilawin fault lines shang mai kha aron chet tir ta ani he hi hlau omna em mai chu heng tlangkang chhuana tur hmun reng hi mi pui bit na hmun ani awang ani a entirnan Tokyo te Manila te Jakarta te Japan a chuan an ni atin America po hmun shang Seattle San Francisco chuan inralrin na hun an nei lawa tlangkang hi aron ir chhuak thudani chuanin hmun hlawom taka an ding don ti na ani inrin long man mi alawa chhiana na satak aron thlen chuan zinna aron blokanga mi te an zin veivak theilawanga chu chuan economy aron ti chhianga tlangkang achanga boruak chhia chhuak te meivap chhuak te le ama achanga thil khu na satak aron chhuwa tir te chuan boruak ati chhianga thok ati haranga chu chuan weather sikle sa aron thak dang lamdor theiani hemi chungchang po video masa khanin engangin nge tlangkang lo omta se chhiatna aron thlen thei dan ti te po kha kan soi to ani kha tlangkang na satak aron om chuanin boruak ka khanin boruak chhia enge mozat gas tam tak aron phu chhuak anga chu chuan boruak ati chhia anga ni ron lu tlang tur adanganga
khovelin ni mu theilawanga khu wang khanin tin sumai ba ka temperature khan na satakin aron vot theidon ani chu chuan na satak mai ngonga ne yang mi in thaya chin te a ching theido lawanga chan chu ni mu lawanga ro a mu boxi lawanga tui alawanga chu chuan a ngong le tur chu eile in supply turom lawanga stock atlem don ani chu wang chuan arwalin heng volcano te hi anon chua khuk anon al hukani phei chuanin khovel tan hian hlawom thei em don ani scientist en tun din hmuna tlangkang ron ir chuak tur zinga an hlau ber chu USA rama Yellowstone a khwan ani a he mun hi ring of fire huam chunga takhan omlo ma sela ama shim hi tlangkang hlawom tak ron in siam theina mun ani a tun tai mai hianin heti lai mun a hianin gas level te asanga tin asat zong po ama aina sanga chumi wang chuanin scientist te hianin heti lai mun a hianin ronin phu chuak engma chuang si lawa hetianga temperature ron sangzel mai hi uluk takin an vila an zir chiang renga ring of fire a volcano te anon active tel ani chuanin Yellowstone po hi aron kongvat don ani kan tun lai technology sang takle thiam na asang zela po hianin scientist te chuanin engti khuna nge tlangkang hi aron omanga engti khuna nge anon in pu chuang ti anzir chuak theilawa an she theilawani an sha thiam dam bera chuanin a gas level asangem a temperature asangem alei lungchet vel dan engtin nge om a che vela Lirnghing em ti te an enthi thaya chu chu luk takin am vil top mai zo kani achang chuanin thil te ronin thak thut thut china wang hianin scientist e soi heti lai uluk takin an vil na chan po mi te ne na inral rin na hun an lo shil thei na turin ani tun hu a hianin khovel mun shanga mi thiam scientist wal te chuanin ring of fire out tlangkang aron che dan tur te chu uluk takin an zira an vil reng boka satellite changa data an hmute tui hnuaya changa leilung a che dan te khati lai hmuna movement om dan te le lir a nging dan te le a che dan zung sung te chu an zira chung thil shang an lak khoma an ena chang chuanin heti lai hmuna hianin eng anga hlo om nge thil om thei engangin nge le che ti te le mi puite hne na engti khuna nge inral rin na hun an shilanga an puanang ti te anen thli thlai reng ani chung an thil zir achang chuanin ngai nom boxi hlo om boxi a oma chuta chuan heti lai mun borve la hianin tectonic plates enge moza chu ama ayan sain an cheranga an mun an son shet ti an muchwa kani heng tectonic plates te hi anin su emo leihnuaya anin kalpela pakhat achunga oma pakhat anhnuaya oma khami ain thwana lai anin kalpel khanin khati lai hmuna khan leiche emo Lirnghing na satakin asiam theya kha leihnuaya Lirnghing le leikhur khanin adol zo to lo chuanin apon lama Lirnghing na satakte tsunami te le tlangkang aron siam chuak thei ani heng zinga la omber mai chu Cascadian subduction zone kha ania chu Oregon Washington le British Columbia te anin rina om kha nia heti lai hmuna hianin tsunami na satakte Lirnghing na satakte athleng the ni ti nan lo soilok to a voinia chuan heti lai hmuna hian leihnuaya movement leikhurte leiche te chu ni tin mai record ala oma anasa chautel tel mai boka hei hian ai na sa jok aron thlen theiani heng leikhurte hi apon lama hianin kan lo shelo ani po in hetia an chet chuanin thil lian thamjok le thil hlo omjok pon lama aron thlen hun om dona chumia tan chuan an lo in siam remani ti hi kan sha da poimo em mai ani chu tiang cha chuan Mizorama po hian ani hi kanom na le hnwa hi akhur der ang hianin kan she fo lomanga Lirnghing hanti fok dona sha tham mmc la ma se le khur ang hi kan shia ang hei hianin ramshang shanga Lirnghing na satak alo thlen ma a alo in sorem dan le ai na sa zog Lirnghing kong atana alo in buat saida sumi nen chuanin alo in ang ve mai theiani tin South America rama chuan Chile le Peru in kara tlangkang lo om chin to na muhil to che to lo tura an ngai chu voini a hianin aron chele chanta a
researcher te chuanin heti lai hmuna hianin gas ron chhuak thar te tin lei ron khichat te an hmu thara hei hiana entira chu leihnuaya makma te anin siama ron chhuak mai thei turin anin buat sai ani ti hi ni hotwal mi te hlim le thlamwang taka anom laia tlangkang aron thleng thut ani chuanin heti lai hmuna hianin chhiat na nasatak le mang an na nasatak aron thlen thei don ani Suti lain Western Pacific, Bora, Lirnghing, Philippines te Papua Guinea te chuanin tlangkang in siam thar tur an lo nei ve boka he hmun hi tectonic plates engemaw zat invuak thwana hmuna omania tlangkang mai lo po Lirnghing engemaw zat an lo hmachon to thin ani tunthai mai po khanin heti lai hmun Philippines na ya hianin 6.9 magnitude 9 Lirnghinga in aftershock aron nei boka he hianin hmun shanga leihnuaya chengin aron chwa tir bokani heti laya mi puitam takte chu anmang anga launa in amana hei hi abulin chan na chau ani thei mai lo mo ti in zo na anin zo tani tuinhnuai po hi om mai bik lo tuinhnuai a hianin Lirnghing le tlangkang engemaw zat a thlenga chung chu sea mounts ti in an soya an size te aron lian tel tela an che dam po ana sa chau tel tel mai heng volcanoes shang te hi chu tuinhnuaya thleng an nia an chet na hi pon lama shat ani vaklo hi chuanin chanchin buwa te headline sa te man ani ngai lawa tsunami anon thlen chau hian shat ani chin ani chu eruption tlangkang ron ir chwa chu sangni somni khanin tonga aron thlenga chu chuan mi puite abara khai hle ani Scientists te chuanin tuinhnuaya volcano thleng chin hi kan lorin ai da in mun shanga volcano a thlen theina tura solsu tu poimo tak anni ti an che chuak thara sutiani chuanin tlangkang pakhat hian tlangkang dang a shil zelem ti zo na lawum theita a mithiam te chuanin chu a thlen thei thu an soyani Pacific Ring of Fire tlangkang nasa tak mai a thlen chuan Lirnghing nasa tak mai aron thleng zuya chu chuan leihnuaya tuinhnuaya te kal zelin mundanga tlangkang lo omto na sa chu pressure avapea chu chuan tlangkang dang a siam theiani anti a chumi omza chu le khabue mo dominoes te I han rema a tirber I han nama akal zel an zawaya an tlua atopa chuani ithilrem zongzong an tluang mai kha ani so tiang che chuan Pacific Ring of Fire hmuna tlangkang aron thlen chuanin pakhat aron puah dar khanin an hnu zela tlangkang danga khana pakaya ti chuan tlangkang om thei zong kha an puak dar chauta vek thei ani Scientists chuanin hetiang thil thleng hi khovel ni phung khoveli na ken ani antia khovel chuanin hetiang ang hi voi engemaw zat alo pal tlang to a atwar na sa tur te chu khati lai hmuna mishing cheng te kha an ni ngei dona Industry lian tak te in lian tak te bit tak in kan sa a lein athil lo ti chin dan tile khovelin ani phung ang renga layer on cheta aron soi chuan amma ain sadain voinia hi chuan kan twar to don ani chuwang chuan ramshang shanga sarkar shang te po anim buat saya US te Chile te le Japan te chuanin tlangkang alo thlen na tura anin ven him theina tur te le tlangkang lo en thli thlaya lo me ru reng thei turin budget po sumilama chuan na satak anda ani mun hima an tlan chwa theina tur evacuation plans te chu an siam dang lam zela aya cha in an duanga tin emergency a an man thei turin early warning system te po an tesa ma sem ha hun thui take ro chu alo mani achan chu mitam tak munla tak le kil khor tak ka om anoma chung ho chuanin imbuat saina turin manrua an nei lo shim hi ani chuwang chuan rig room thil alo thlena chhiana na sa tak aron thleng ani chuan atwar na sa turte an ni nge yang kan lo soitak ang khanin mi puite chu an ma nia in sa seng thei turin le hmun him pan thei turte puin an lo shat tirin an lo zir tir bokani Scientists te chuanin rig room thil alo thlen po a mana langhal thei tur bek nei te kalchwa dan tur plan mumal tak nei te le pan tur mun chiang taka shat te le chungkwa lawin shil lok te hianin nun na nasa takina chan him thei ani anti a heng chhana shang lo thleng tur te hi han ngai twa chuan a hlau omani amai ro chu chhiat na alo thleng thut po a lo ma chon tura lawin ral rina lo in buat sai chu apoi mo em thong si ani heng
hote te emo kan lo ti entirnan Lirnghing le khurder der lo oma gas cylinder han off top te tin kan tlan chwa thut lo ngai ta sela kan tlan chwa na lo dal thei entirnan lir thei te emo kan furniture te chu mundanga han hun son lop lop te hi apoi mo in alo changkai don em maya tin heng evacuation plan han nei hianin beka chuanin tuite lighter emo me al bati ti te kan lo nei sa poimu ma me se tam pe chuanin sanitary pads engemaw zat lo nei lok te hi a fin thak mai ani tin ke kortlon korban tlon sneakers te hi chung huna chuan an changkai don mai ani tin khovel mun shanga hian mi te hian lawin bwa sai na se maya Lirnghing emo tlangkang awang ringot lo po hianin khovel pumpui a hian blackout thleng thut thei din huna kan dinga sumi awang chuan loin buat sai an ni jok kan lo soi chin to angin World Economic Forum chuan in dar Carson sari patni chunga inun kho chwa theina turin evacuation bag emo nun kho chwa theina tur bag nei ro an ti a chuta chuanin tui ida anga mei ichem ala iman rual tur lighter emo noal te bati te torch light te apoimo don mani tin su ti huna chuanin card te online in thil kan lo pay vek thei to lawanga sum fai tangka faya poisa lo kol hi achangkai don mani anti boka su tiang chuanin khovel pumpui a hianin mi te an lawin buat sai na se mai ani tin kan theng hil lo bok tur chu first aid kit hi ania hliam kan om theya pem kan om theya bandage te apumna ko chhalawan oma khosik dam doi khang zung kha beka chuan lo da kha nakina ala changkai thei bok ani Mizoram chu tiang thleng dona mi kan ti ringot theilo khovel pumpui hi engemoni ma chhon tur nei hianin kan oma thlir kan nei vekani chumia tan chuanin kong engemoni zong tal hianin kan thiamang zong taka kan loin buat sai angai ani tin voin ni a hian tharau lama po hian kanin buat sai angai tak set mai Bible hi kan vong chinem Bible kha tuna chher mai tur lawom lo ta sela Bible chunga mi dekha kan thinlung pheka hian kan khol ma hun to tak setani Bible le sha ken kop hun nani to hi Tichuan herring of fire hian min sha tir chu khovel hi ain thak thleng chara acheme kani kan hnuaya lei kan ra hi ading reng lawa ache reng ani ti min sha tira Lirnghing te tlangkang thei kan dang theilo ama ero chu hun local to achang khanin engtia lo ma chon tur nge ti kan zir theya tin voinia hianin kanin buat sai theya kanin buat sai na po midangte kan chan him theina turin ma kan la thei bok ani khati zong khatun chuma video garon sam theite chu ani atop thlenga bin lo en sakawangin in zawai chunga lom thu ka soye